Thirtute chibai ule, hei tunlai chu USA in a mawi vang lai tak kha a tawng chho leh mek a, fall season a nia, pawn lam view a mawi khawp mai a, pawn lam kan view ang, kan garage atang kan chhuak ang a, umm hmasa berah hian hmarcha a lo lang a ni, aw helaiah hian pot pathumin hmarcha kung kan hmu a, hei hi a hma chuan pawn a awm thin an ni a, nikhua te a rawn vawh chhoh takah chuan an thih mai dawn avangin tihian pot nen a awm bawk an ti a, inchhungah a rawn hung lut rup mai a ni, a hnawk leh hnawk hian maw umm helaiah hianin kan hmarcha keimahni thar ngei a ni a, organic original a nih hi umm ro lek lek tawh a tah hianin ro chiang bal. pahnih an awm bawk a chuanin ti lang lawk ang hei hi keimahni thar ngei nia maw helaiah hianin ahh polythene khat tak mai hianin kan nei bawk a chuanin tah hian ahh frozen bawk a ni tah hianin helaia a var pahnih hi an ni a hei hi chu kan rep char dawn lo a aw tikhanin kan dah khalh a ni a hring lai kha maw ah. Hmarcha kan ngah rem rem khawp mai a, hei hi a dam awm chhunah te chuan nih hi tihian tihian inchhungah an la par a tihianin la rah hrih rawh se an ti a ni. Aw tah hianin a nuin eirawng bawl pahin TV a lo en a, umm hei pawn lam view aw mawi khep khep khawp mai tunlai chu maw kan kawmchar a kan thingkung hmasa ber hi tihian view chho anga. A mawi ngar ngar asin khep khep mai a. A mawi ti lo lo chu thil mawi in hre lo ni mai. Aw tah hianin ah kan huan te hei tah hian tomato te kha a awm a maw tah hian pudina te a awm a sawlai pawh sawnin ah eng nge kha tomato tho. a awm tlar ve thut thin kha a ni a ah vawiin khanin ah han ah singsa a ti hianin ah kan behlawi zamna te saw a zamna sa chu tichuan dah rih ang hei hi ka seng theih hmel a nih hi an ka sa an ka sa hian thi har ve phian a hei mahse an par chuk ka chuanin eh a par hi ti hianin. a rawp ral anga chu chu a chi a ni dawn a ni ti hian a chi ang a chi tur angin ti hianin kan han dah a ni e ti hianin an nih nih hian ti hianin an tah hian an rawp ral dawn a ni khua vawt tan a hei khua vawh chuanin hnim hnah te hian an haw khawp mai hei ahh engtiang an tih ang an durh an kang aw aw tih lan tum ber chu U_S_A hi tunlai tak chu. a mawi lai tak a ni a ahh tun atanga two weeks later kar hnih vel an liam chhoh leh chuanin thingkunga hnah kan hmuh te hi an awm mang leh tawh dawn lo a ni aw U_S_A thingkung ho hi tlangpui thuin khawchhunga thingkung hi a tlangpuiin rah nei lo an ni thin a ahh keini khaw lamah te chuanin ihh. Khawchhunga kan thingkung reng reng kha rah nei lo kha chu kan ngaihmawh tlat zel a, aw rah nei te kha kan ching thin a nih chu maw. Phai lamah phei chuan coconut te kha khawchhungah tam em em a mahse kha kha a lo safety miah lo kha a lo ni a, a rah te kha a tlak chuanin ih mi tlak hlum tawp thei tur khawpa ih rit te kha an lo ni a, tin a zar a hnah a han thlawn hrim hrim a te kha thliat leh phei chuan a hlauhawm em em a ni. Chuan theihai leh ai rah nei ang chi reng reng thil thlum thlum lampang chi vek hi a ni ta kan thei rah hi a thur tih ang chi emaw eh vai hmite te thosi te tho te aw chi hrang hrang ah insects ah engte kan tih ang fanghmir leh eng elo fahran aw eng eng emaw te rannung kha a lo ko em em a thlai rah tawih thei ang chi hian chu chu khawchhungah hianin. Ih USA ah hi chuan an duh lutuk vak lo a ni chuvang chuan USA kan thingkung hmuh tlangpui hi chu thingkung deuh tawp kha an ni deuh tlangpui zel a rah nei lo aw ih hnah tam deuh ang chi buk luih ang chi te maw oxygen pai tam tur ang kha ang kha an ni deuh tlangpui zel a chuvang chuanin ah Indian ah pawh hianin thingkung hi kan ngah em em mai a hei ka rin atang hianin ah in hi engzat nge lang ang aw in sawm bak a lang lo maithei dang hi chu thingkung vek a ni. Amaherawh chu thingkung hian a hliah tihna kha a ni ta, in erawh a khat hle a, thingkung pawh a khat hle bawk a ni aw. Tunlai chu sawi tawng khan fall season a ni a, USA USA a mawi lai tak a ni e. Tun atanga kar hnih vel a liam chuan e khi engvang nge chauh ak an nia nga thlawk dam dam mai. Tun atanga kar hnih vel a liam chuanin thing hnah te hi an til an thlawn thla leh vek dawn a hei tun te hi chu la tlem zawk a maw hnim hi a lang thei reng reng dawn lo ni tihian ahh hnim zawng zawng te hi khuh phui leh chuk mai dawn a ni an til thla leh vek dawn a ni hei hi a mawi lai tak chu a ni ta an tilh tawh tak tak hi chuanin thingkung hi hei hei te hi til hei tar nge mawni dawn a ni kan thingkung pakhat thingkung hi pali kan nei ve a kum char lamah hian aw hei hi hei hi ah mihring ang zawng chuan sawi dawn ila aw thingkung pavalai ang vel kha a ni ta a ni aw hei hi youth department aw thalai K T P members ang kha han la ni ve a ti hianin ah an duah lai tak a ni a keini kan ti tawi lem lo hian an thang iak iak mai a thingkung hi sang chiam hi a tha lem lo a hei sawtiang sawnin ah an chhawk thin a a tawi zawng hian an buk thin a mahse kan ti lem lo a ni hei thingkung sang thei tak mai an ni a hei hei leh hei leh hei hi thingkung chi khat an nia amaherawh chu hetiang thingkung ho hi ah a la naupang tuna ah K T P a inhmang rual kan tih ang vel maw ah hianin ah thingkung hi aw thala an rawn chawr hlim chuan an hring vek ta a ni kum tluan khan an hring ta ah tia. Khua rawn vawh chhoh dawn hian fall season kan tih ah hianin ahh thlasik a rawn intan chhoh hianin thing hnah te hi engtiang an tih ang ahh an rawn kau rau ngau ahh thing hnah te hian rawn ahh khawvawt in a tham ka ti mai a ti hianin a hnah te hi a hring atang khanin a eng tur te an eng a a eng atang a sen tur an rawn sen chho bawk a. A then te chu a eng hlang a eng hlen tur te an nia a sen tur te hi an rawn eng phawt a an rawn sen chho thin a ni chutiang deuh chuanin a nia hei te pawh hi nia an sawi tum tak chu hei hi thingkung chi in ang ni si khanin hei hi ah hei hi engtin nge kan tih ang aw nichin kha pavalai kan tia k t p inhmang rual te kha kan tia maw hei hi chu ah kohhran upa umm kum upa kan tih ang kha a ni tawh a ni chuvang chuanin ehh. Engtia a hnah te pawh hi a rawng a colour hi a rawn inthlak har ang reng a an ni ho hi chu eh a rawn eng thin a chuan a sen lem lo a ni so helai hmawr te hi chu a en ve hu chi in ang an nia thingkung naupang lamah hi chuanin a rawng hi a sen hnah a rawn chang a nih hmel ka tia chi in ang si kha nge ka hrelo a hnah pawh hi in ang chiah a. Chi in ang an nia mahse lan dan in ang lo te pawn lo ni mai thei. Kan thenawm te thingkung pawh hi a upa lam hret aw kum upa lam pang hret kha ania eh a hnah rawn inthlak dan pawh a eng ta a ni. Chuanin helai pawh hian a eng saw lai saw a sen a tin hei hi hei pal atan pal atan te an hmang thin a tin ti hianin an chep buk tawi bawk thin a. Ahh sawtah kan hnathawh kawng county line airport bulah sawnin ah kawng peng khat teh zet mai hi block khat kan tih ang chu pal atan an hmang a fencing a ni nghal ta mah kha tha lah hring chuk mai a tihian thla sik hianin an sen leh chuk mai an vul chuk vel mai a ni mawi thei em em mai a ni tunah pawh hian a mawi vang lai tak a nia ah chulai ih airport bula mi pawh chu. Kan hnathawh kawng a nia aah a hmuhnawm thin khawp mai hei hi umm hei hi a kalphung deuh chu a ni tha lai chuan ti hian an hring a a then te chuan an la hrin hi maw chuanin an rawn eng ta ti hian chuan a eng atang khan a rawn sen ta thin a ni a sen kha an tawpna tur an colour aw destination an ti ve ang chu chuanin an han tlo lo sawt ta a. Ruah te an sur a nia sakhua te an vawt a ti hian an ṭil thlawn thla ta vek mai ṭhin a ni. Tun tak hi aah a ṭil ai ṭil lo la tam hun lai kha a nia. Hei pawh hi kawmthlang te ta hi kan ta ang tho kha a ni a, hei pawh hi a eng a eng a tam chho tan mah mah a sen te pawh awm tho na mahse hei helai phei chu an sen tawh lo an eng a ni. Hei hi. Aw helaia kan thingkung ang maw kan thingkung ang hetiang ang ih thingkung upa tawh ho zia niin ka hria. Nakinah chuan thing hnah hi buaipui tham. USA hi em em vek hi an ni e ka tia. Vur tlak leh a tla em em a vawt em em a a em em kha ni ringawt mai a. Thal a nih leh hianin a lum leh em em mai bawk a. Ram thenkhat khawlum ai khanin a lum daih zawk a ni engemaw chang phei hi chuan. A vawh leh vawt em em a, ral muan nan dah leh a thla muang em em a, ral titna hmun an dah leh a ral ti em em an tih ang deuh kha a ni e. Kan kawte thingkung hi a mawi ngang mai, hei hi chi hrang hret an nia chi dang a chi hi a dang hret a, a en chiang hnai ang. He kan kawt te thingkung leh helaia kan thingkung hi chi in ang an nia. A rah ang reng te hian nei ve maw. Hei pawh hi a hring atang an eng a, a en hnuah a sen chho ve tho va. Mahse kan kawm char thingkung nen kha chuan a in ang lo a ni. A hnah hi a in ang tep a, hei hei nen hian maw hei kan kawm char thing kha a ni ta. Sen tai tek mai a a hnah hi a hlai zawk a an thur hnah lama pawl la a lan dan hi tin rim a nei a ti mai hi chuan a nei lo a ti hian han nuai ila a rim hi theihai hnah rim kha in hre ngai a maw aw mi tam takin kan hria ang a hre lo te pawh an awm maithei e theihai hnah rim chiah kha a ni. Ih kan mit hi tuam ta ila ih min hnim tir se theihai hnah an ti chat ang chuti khawp a in ang chu nia rim hi theihai hnah rim kha a ni mai mahse a rah a nei a ei theih lem lo a hei hi a rah chu ni ta a ni rah hi a ngaih em em thin a eh a hriam em a zum em em a ti hian umm chang fak mai maw hei hi. Eng samah pawh hian an ei duh lo ang ka hria, ei chi pawh niin ka hre lo. A nei ve a, tlak tam phei chuan buai thlak thin khawp mai a, tam ngang mai. A thing hna tam a, thing hna in a hliah zawk mah a ni hi. Kalkawng an tlak tak tak phei chuan motor hianin a rap ri leh hrawih thin ang a. Ke har ve reuh lutuk. A tlak tam tak tak phei chuan hei tah hianin ti hian tla phei ta a rah hi. Motor hian a chil leh hrawt hrawt thin. Nakinah chuanin hei hi hnim hi a lang thei miah dawn lo a. Hnawk sak khawp hian an tla thin a ni. Em em vek an ni e ka tih kha USA hi chu. Khua vawh leh vawt em em a, lum leh lum em em a, vur tlak leh tla leh em em a, tam leh em em a. Chuanin a mawi hunah lah hian tha lah lah hian a hring dup mai a. Tun ang hunah lah hianin a colour chu vul chuk mai a ah pangpar kung hi ni ringawt mai a ni. Chuanin thing hna han tla a thing hnah kha ah buaipui tham khawp khanin leiah khanin eh an hnawk leh em em mai bawk a em em vek kha a ni mai umm buaipui tham khawpin eh khua vel hi. a hnawk thin a ni thing hnah vang hian maw a then ten ah thing hnah hain a in hai a a thenin fan ang reng te khan an chhem bawk ta ah then thianghlim an ngai nasa thin a a then te phei chuanin plastic bag ah trash bag ah hian an pack vek a bawlhhlawh ang te hian an paih thin a ni keini chuan kan ti ngai lem lo ti hian ah kawng hi kan sial thin a tih loh hi chu ti hian ka ral tir mai lei tha khan an chang zel a ka tia ka duh ang hi chuan. Helai kan kawt te ta leh hei hi chi in ang an ni mahse an ni tak hi ahh a eng leh a sen inpawlh ang deuh hlek hian a awm a kan ta hi a sen hmel hi he lamah hian tlem in a lang ve a a hring leh a eng an la ni rih e tun rih ah chuan. Vawiin hi October ni 28 a ni a, tun hi tlai lam dar ruk vel chiah a ni a. Khua hi a thim hma tual tual a, thala dar kua leh chanve dar sawm deuh thaw kha thim thin kha. Tunah chuan dar riat dar riat ah hi chuan a thim a ni mai e. Tun hi dar ruk dar sarih leh chanve velah a thim tawhin ka ring. Tun hi dar ruk vel a ni a, bak ah khua lo dur kher kher bawk nen. Ni han sa sela ni hian an em ah chu chuan mawi leh zual ta maw? An a hetia video a lan ai mah hian a takah hian an mawi turu umm mawi turu ultra pro max hetiang deuh kha a ni. Tun chu nikhua hi a dim sut mai a ah eng in a chhun lem lo ta ti hian umm a lan dan hi engtin an ti ang a an shiny lo mah zawk a ni. Ni an sat at phei hi chuanin thing hnah te hian en a zual ta maw ah an vul hliah hliah zel mai a ni. USA in a mawi vang lai tak a tawng chho mek a ni. Chuan Halloween a hnai a kar leh lawk mai khi niin ka hria a. Nikum aiin khua hi a vawt tlai a kumin hi tun hi a vawt tan tawh a tun pawh hi Engzat vel nge aniang aw tun hi 40 Fahrenheit vel a ni maithei. Chuai a hniam maithei bawk a vawt tawh khawp mai. Ruah an sur a thli ten thawt phei chuanin thing hnah hian ṭil duh em em a tun chu a ṭil hi la tam lutuk lo a a mawi lai tak an ni e a mawi lai tak. Tun ang hun takah hi chuan USA ah hian khawi lai mai pawh hi han kal ila a a mawi em em vek mai a, lem ziak hi ang thin a ni. Hmun thenkhat te phei chu kan veng te hi chu a mawi viau lo zawk a, veng thenkhat te phei hi chu vanram kawt thler vanram kawt chhuah ang mai a mawi te pawh hi a tam a ni. Umm hmun mawi hi a tam em em mai a ni. Brown County kan tih te phei khi chu kumin hi kan kal dawn nge kan la hre lo a car leh lampangah khan kal ila a mawi leh viau ang USA mawi vang lai tak a ni USA lo zin tun ang huna cham hi chuan hei khian an sawi thin a fall season hi a mawi thin em avangin fall season a awm fuh cham fuh te hian chak thin a. Vur tlak lai te hi a mawi lutuk tho a mahse ah diak var kan tih thin fo ang khan diak var khan ni lek a a ninawm a nuna ti ral ti a motor khalh a ti nuam lo va tin vawt diak churh bawk si ang kha a ni ta ah a nuam lo em em a ni tin thing hnah zawng zawng te hi an tla kawlh vek tawh mai thin a thing ro hian ang em em tawh mai zel a ni khi laia thing hnah tla kawlh tawh hian ti lang leh aw hei. Thing thing ro thing thi te hian ang thin a ni hei hi an tla hmanhmawh hle mai tla hmasa pawl tak an nih dawn khi aw tiang vel kha a ni e lo thlir vel mai mai peih te tana an ti a ni. Hei pawh hi cheh buk tawh tur a ni hei fit khat vel te a ni atanga kan phun kan chhungkua na kan phun ve kha a ni a cedar Kentucky atanga kan i tluangin min pek kan hawn kha a ni hei tunah chuan lian ve ta khawp mai Christmas tree ah kan hmang thin a tihian ahh light te kan zem kual vel ve thin a maw a mawi ve thin em em a ni November thla chho vel tang chuan kan chei ve lem chu umm hmun dang te kan kal lem lova ti hian kan in atanga a lan dan ang ang tunlai thingkung mawi thingkung mawi hun a ni e tih kha a rawn tih lan tum a ni e. Hmun dang te phei chu hei ai daih hian an mawi a tun te hi chu kan kawt leh kan kawm char vel atanga thing hnah lan dan te a han ti lang a ni e okay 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 a mawi a mawi a mawi. Hei hi kan seng ange aw duh tawk ang aw ta tang hianin kan han ti tawp ange. Nakinah chuan tla kawlh leh vek dawn sia a lunglen thlak leh dawn hle mai.